Vawiin chu react tur a tam khawp mai amaherawh chu a hmasa ber atan my boy atangin kan react tan ang yma inkhawmpui lian vantlang inkhawmah hei lo che hot viau a aw hei chu miss theih lo chuvang chuanin kan react ang nikhat kal ta ania let's go in chapa in thibei ule thibei ule ti phei ni kha maw umm aw awle. Yma member kalkhawm zawng zawng te vaiin chibai kan buk vek duh cheu a ni. Aw ale la vek ang aw. Aw fak ber kan sang e. La vek ang aw. Hring khawvelah hian hlimna a awm si lo. Venflon a lo vuah leh tawh a nih hi. A status ah khanin a venflon vuah kha a lo inphawi palh nge thisen te kha a kai nasa khawp mai a bedsheet nge blanket ah zawk niang. Ngaihtuah awm thin khawp mai nau hi amah hi duh ai hianin A in enkawl uluk hman thin lo ni hianin a lang a ni. Pawh ni se, aw, lam phawt mai ang. Kan awm nei chung hian in lalpai fawk a. Lalpai fawk ang u, fak rawh u, kan awm nei chung in fawk ru, fawk ru. En chiang mai mai face to face tak meuh meuh a ni pu chu ka ngaihtuah a chibai ngai bawk ah zai ngai bawk aw timing vawn ngai bawk a buaithlak ve fii vang a tawngkam takin a pui khup mai a ni maw. Kan awm ei chung hian in lalpa i fak a, Fangai ni zawng te hi lalpa tan i hmang ang u, kan that lai ni rei si. Pakhat kha an pawt sawn daih no. Lalpa tan i hmang ang u, kan that lai. Aw nang chu kal ve lo nia a chibai teuh lut. Tawk hei a ban hi phar chhuak hman han chibai tir ve law law mai awm security te pawh hian a chibai teuh khawp mai ka a rei sa pawh khi okay a happening thin khawp mai a rei sa zah hi chu maw. Ah hei pawh eh hei kan ringtu hmasa te John chuan a tawngkam takah ah Ah, bawng ek lo rap hmasa te. Oh. Eh, hei pawh eh khai Hei ringtu hmasa te pawh an lo hlim hle mai helam pawh maw a hmuh dawp thin e. Hring velah hian hlimna reng a awm si lo, Lalpa fak mai lo chu fak rawh u kan awm nei zawng in fak ru, fak ru. Eh he lampang pawh hei an ringtu hmasa te pawh. A nuam e aw. What a very very good nice performance. Ka lawm e, ka lawm e. Ah, a tha thin khawp mai. Kha zawng kha mi. Aw kha zawng kha ni kha RS a performance te chu maw a hit ngaina hit reng mai gospel a in leh hnu pawh hian maw hei amah chibai duh tawk tu hi an an awm zel a ni. Chuan i RS a hian in hla thar hi a inbuatsaih ngem aw kha tia khitiang hei carnival te a ni chho leh dawn a bar aw bar thla October a nia November December ah te pawh khanin an sawm ve leh ngei ang. Tah khanin a hma a fuh chiang lo maw tih te aw kawng te tih te pawh kha sak te pawh kha a rem tawh lo thei a ma tan chuan amaherawh chu khitianga gospel rock aw a rawn ti chho thei a nih ngat phei chuan maw common lo dawn lutuk a unique dawn lutuk kumina a rawn perform chhoh dan tur hi umm le ka tih zawng kha tun tum atana kan react theih ni phawt se a a han react a a zai thiam hle mai tia A han fak vak vak pawh ngai hran lo kha chu kan hre vek. Amaherawh chu ka riak chak hrim hrim a keimah pawh hian hei a boruak hi a zangkhai duh riau a RS a riak hi chu maw. Nilengin University an va kal a hna kan va thawk a, ah practical te kan la a, research paper te kan ziak a tihian an submit a. Khatiang a hah taka va thawh hnua gym kal leh hrep hnua hetiang a hei in relax tak mai a han riak vel hi maw a nuam khawp mai ni. Ti kha kan rawn sawi ve duh a nih chu. Le, video leh ka inhmu leh theuh dawn i aw. Bye bye vek u.